kum sang ne pani me ni ruk jing lamdar thum le chan ve nia khwa po alum kher mai no pangte kalania no pang shi sel lo le chimlem takkane thileng kemero cho ka she thiam vek thung chutia zinga kan chang har chu than tu hya min pol ngala lo na changi ro ka she lem lo mang chia ne hun re tak kanun to wangin nga ya ka nei ngun hle tuk ver lam kan hoya thla em chuan kan khum chu aron chun pha a engte lwa ka ngai lo wangin mut san le mai ka tuma kapi le pu in karamu ka ni wangin ka hlaw lem lo bo chutia ka in siam rem lai chuan ka ke ya hian engamon hian min kheu ta tlata kapi le pu la chu an mutui em si ka chengam to lo hlaw em chung chuan ka hoi chhuaka ka risai sin ka lu son taka chuan mit pahni ringot thian chiang em min lo mil ring chu alonia khat tiang em khan lum ka la tingai lo chong chai na champo ka shelo ka hlaw lu tuk kha ti chuan rang lut tuk chuan ka nor son ta faka ka rap kher mai a in son phei ta dora rei vak lava ka kela ma chuan alo om le ringa ka thidang chu ani deuh mal mai mang chia chuan a chun som hala ka chanchin tlem kan bel le lokanga mang chia he ka hlo ngai lo wangin ka zwam swal lek chin ani chumi san po chuan ka khum chu than mo lama in son tha in min tho pui ta de maya ti chuan mu mang rap thak le nuam tak chu ka chen ta ni